Chibai leh vek ule, tun tum chu nungchang mawi leh hawihhawmna, polite-na lampang ang chi kha kan sawi leh dawn a. Hengte hi sawi a ngaih leh thinna chhan chu inchhung leh sikulah hian thil engkim kan inzirtir tawk thei thin lova, tin changkanna vek a ni. Hrilh nuam chiah si lo manners hre lo deuh deuh te kha i lo share ve dawn nia. Pakhatnaah chuan pawimawh deuh Mizoten kan uar em em chu mi bawl luih luih ang chi hi ni a. Hei hi a at thlak lutuk a, chingte in lo awm ve nih chuanin sim daih chi ni. Social media te FB, WhatsApp ah te group te kan siam a, kan bawl rawn luih luih thin a ni. A khat tawka bawl deuh hat hi an rawn awm ve leh thin a. Tlema fiam nuam, bawl nuam deuh te an lo ni maithei. Mahse, a bawla va post vak vak tute mawl zia kha a lang chiang zawk thin a ni. Kan chanah indah ila, an chhungte, hmangaihtute khan engtin nge an ngaih ang? An rilru kha na ve dawn a ni. I fate, i naute rawn ti ve dawn ta se i duh ang em? Mi bawl luih luih, ngaisang awm taka chei chiam chiam te, FB ah te, a titute khan ka la mawl tluang zel e an tihna ang velah khan ka ngai a ni. I faten an lo ching ve em? An status te kha check sak ve thin ru nu leh pa te khan. Pahnihna ah eng emaw inhnial nikhua inbak kaih deuh chang hian khua leh veng te, hnam ang te, ram ang te a inchirh teh ching hi kan awm thin a. Hei hi sim a tha bawk a. Kan hre theuh ang a, chi ang te, ram ang te a thil a kal tawh chuan min khei zak tawh thin a ni. Lak nat kha awl a, mi inthih huamin an tang tawh mai thin. Eng emaw hlek a, chung hnam chu tih te, chunga awm te chu kan lo tih a, kan lo thliar ve sek khan mi rilru kan ti na thei a. Mizo leh Mizo ah pawh tawng dang hmang innuihzat te a at thlak. Mi fing takin an ti ngai lo a ni. Hengah hian kan chhungkua theuh kha kan chawimawiin kan ti mualpho thei a, i nu leh i pa chawimawi rawh tih a nih kha. Pathumnaah chuan mi hmel leh pian te, vun rawng te, mi kan sawisel pawh hian an nungchang te emaw thil tih te chu a la zia a ni. An duhthlan tel a ni tal a, siam that theih a la ni a. Chuti ni lova an pian te, an hmel hmang vun rawng te, khang hmanga mi kan hmuh si te maw tawng hlawk lutuk, chhe ve si, dum ve si tih a kan va hmuh sit khan a siamtu Pathian kan hmu sit daih tih hriat tur a ni. Chung lam pawi kha kan lo sawi daih thei, anmahni tak kan tihnat bakah khan keini pawh kan eirawngbawl te sawisel ta se, chawhmeh khan a tuar em em lo. A siamtu kan lungawi lo thin kan thin a rim thin a ni. Khatiang kha ni mai. Mi nihna te, an gender, pian hmang te, khang hmanga mi va diriam bawih bawih loh tur kha nih chu. An duhthu ni se, hmel tha, sang zeih zawih ah te an piang ve ang chu. Nang pawh i induh khawp miah loh kha. Tunlaiah mi kan changkang tawh a kan tia, rual ban lohna nei te, voh bik te kan hmusit ngai tawh lo. Mahse mi pangai leh a rem chang chang kan chirh theh vak mai thin a, mi lar te kan la changkang tawk loh zia kha chutah chuan a rawn lang thin a ni. Tunlaiah chuan kan lei mai ni lo, kan kut zungpui kha kan ven that a ngai tawh a ni. Palina chuan mi thil tih dik loh, mi hriat laia incorrect sak te, inzilh ang chi te hi tih loh tur a ni. An sawi sual, an ziah sual te, mi zawng zawng hriat laia va tih dik sak kha a tul lem lo a. A tha lutuk tho a thahnem ngaihpuina a ni a. Mahse, kan hmelhriat leh ngam tlak an nih lem lo a, tawng zirna group emaw eng emaw zirna group vel a nih loh phei chuan va hrilh loh kha a tha zawk. Intifing kha min lo ti daih thei a, min lo haw daih thei a ni. Chuan, mi kan hrilh pawh hian thenkhat chu lo inchhiar zau ve deuh rawh tih te, i la hre tlem lutuk han tih bawi bawi ang chi te kha a tul lem lo va. Chu chu a dawngsawngtu tan khan a nuam lem lo ang. Insawisel te pawh hi mawi hnai taka kalpui theih a ni ve a. Tin, mi thenkhat chu an lo zak viau thei a, an sap tawn hman ang chi te. An tih dik loh kan hrilh pawh khan a ruk deuh ten a tih theih a, an confidence te kha kan lo tihchhiat sak daih thei a ni. Tin, naupang te pawh hi an thiante, an unaute kara zilh te, ben te, hrem te kha a tha miah lo va, a pawizia chu an len hunah khan i hre mai dawn a ni. Mi hriat lova inzilh keuh keuhna chi ang te hi a awm hrang ve tih kan hriat a ngai a ni. Pangana ah chuanin hre lo te nuih sawh ching hi mi changkang an awm lo. I hriat zawng zawng kha mi in an hre vek lo a, an hriat ang zawng zawng pawh i hre vek bik lo. Ngaihsak zawng te hi in ang lo ve a. Tiang mai mai han hriat loh tih te, i chhaw, i tlaw ve hrim hrim tih ang chi te. Mi in a hriat loh vang taka zawt ni na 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 a, lo nuihsawhtu mawl zia kha a lang leh ta chiah a ni. Hriat loh ngawihpui reng ai chuan zawh kha a finthlak zawk a. Kan hriat zawng a nih chuan tha takin lo hrilh mai ila, a hawihhawm zia a, a polite bawk a ni. Paruknaah chuanin mi ina kan len te chhungte pawh ni tho, thil khawih dun dun ching hi kan la awm a, tunlai kan inlen pawh thei lo ni mai a. An room ah an koh luh ni lem lova luh tlang phawr phawr te, kick lova luh te, khuma thut ve ngawt ang chi te, samkhuih, perfume, fridge va hawn ve ngawt ang chi te a mawi lo a ni. Innel pawn inzah der ve ila. Mi changkang chuan phalna an la hmasa thin a ni. Thutna pawh an kawh hmuh hmain an thu phawr phawr lo, polite tak tak phei chu. Ram dang ang chi te, state dang kan kalna ang chi ah te khan hre ta ila. Mizo chu kan la innel a, a zia zia te pawh la awm a. Khang te te kha changkanna zel a ni. Pasarihna ah chuan lehlam hawi zawnga inchhan hi a mawi lo khawp mai a. Engemaw official thil deuh te hna lam ah te pawh hian Zoom te lar a tunlaiah chuan hetiangah te pawh thil dang melh daih chunga mi biak te an mit hi en thin ila, kan ngaihsak a ni tih te dawt kan sawi lo, kan rilru kan pe tih te kha an lo feel thei dawn a ni. Kan confi zia tilangtu pawh ni ve thei a. Tin, inzahtawnna lantirna a ni. USA lam Mizo awmte thusawi ka ngaihthlakah phei chuan mita in en loh chuan inzah lohna an ngai a, dawrah te office velah te hian an hek mai zel e an ti ni. Kha kha hriat ve tha a, awm hmunah khan lo practice ve zel ta ila. Kan hma hunah khan khawiah nge kan kal dawn, tunge kan tawn dawn tih kha kan hre lo a. An mit taka kan en ngam lo a nih pawhin an hnar emaw an khabe kha en mai thin tur an ti a ni. Pariatnaah chuan thil pek inpek te kan uar tawh a tunlaiah. Tiang hi an hmuh loh laia hawn thin tur an ti a ni. Hei chu khawvel hmun thenkhatah tih dan mawia an neih te pawh a ni ve a. A chhan pawh hi ka hre bik em em lo va, ka rin dan chuan kan duh vak loh emaw rin ang ni vak lo kha mi lo pe palh ve thei ni. Kha kha an awm laia kan hawn khan kan ka chuan van ṭhing e, ka lawm lo kan ti chhuak lo mai thei. Ka lawm e chu kan ti mai thei a. Mahse mihring chu hmel hmangah hian expression a lang chhuak nasa a, chu chu a petu che khan i lawm lo tih a hmuh thiam chuan a zakin nuam kha a ti lo ve thei a ni. In lam leh a hriat loh laia i hawn chuan i hmel kha a rawn hmu thei dawn lo va, i tawngka chuan lawmthu kha i hre leh mai dawn a, chu chu midang tih zah loh nana thil tha tak kha lo ni ta a. Chu lo rengah kan thil pek an hawn laia lo awm ve kur hi a nuam lo, a chhan pawh ka hre bik lo, a nuam lo ve tawp. Pakuana ah chuan ba inrulh chungchangah hian tihdan polite deuh chu a batu zawkin dawrkai te hnenah ba kan rulh hian a batu khan tlemte lawmthu sawi nana pek belh emaw thil te han khilai zawk awm tak a ni a, keini tihdanah a bat tirtu zawk kha kuhva te min chheh turin kan phut daih a, a letling ang reng hi ka ti a. Nei bik vak lovin a then phei chu capital ai ai te min bat tir a. Rei tak kan bat phei chuan pawisa hian hlutna te a hloh ve a, installment ang renga kan rulh phei chuan kan ti hlawk lo a ni, mi sumdawna kan ti buai. Ba tam lutuk avanga inkhar ta daih te dawr te ah phei chuan an awm fo a ni. Bat te hi habit vek a ni a, bat reng loh te kha a tha a, midang harsatna thlentu kan ni ve thei a ni. Kan rulh pawn phut daih lo ila. E min bat tir a kan lawm lutuk hei hi kan khilai zawk ang che tih hlauh tur a ni. Tichuan, ani hi chu a vengva nachang a hria tih kha i hlawh daih dawn a, bat tir leh che pawh kha an ui lo sawt bawk dawn a nih chu. A tawp ber sawmnaah chuan thenawm khawveng inban chungchangah hian thil hawh te, puk te, chu chu kha kha ka lo tham lawk tih te. Mizo chu kan inpui liam liam a, a nuam kan tia a dik bawk a ni. Mahse a bikin khawpui lamah te indaih lo tak tak ten awm ve thin a ni. Basic needs kan tih. Inchhunga awm ngei ngei tura kan ngaih ang chi hi chu kawl ve thlip thlep reng tur a ni a. Nachhawkna tih te, istiri tih te, thingpui fe tih mai mai. Tum chuan thil hi chu a tih ve theih lutuk a ni. A tul lova kan inphal ang hu hian a tulah hian kan hmang phal lo leh thin a pawisa te hi. Miin thla khat chhung budget an ti a, chhungkua an inrel fel thlip thlep tawh a ni. Inchhungkua kha an rawn hisap tel ve tawh lo che u a. I lo va ban, i lo va ban khan mi chhungkua i ti buai a. Nei vak bik lo te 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 hi kan ban ngam chin an ni zel leh nghal a, hausa deuh te chu kan ban ngam miah loh kha. Chuvangin a bantu aiin mi ban theih tur nih theuh kha tum zawk ta ila. Kawng engkima intodelh hi changkanna a ni. Chuan a bikin thalai teah thawmhnaw te pheikhawk te inhawh hi a changkang tawh lo va. Tunlaiah mi an fimkhur tawh a, vun natna te an hlau tawh a, an duh tawh lo a ni. Miin kan hnung lamah khan min nuihsawh mai dawn a ni. Kan nei lo a nih chuan ha lo mai ila. Ka lo hawh tih reng te kha hnial an lo hreh ve thei che a. Kan neih loh chuan kan neih loh ang ang khan lang chhuak ngam ila, chu chu changkanna zawk a ni. Kan neih hun kha chu a la rawn thleng ve mai ang, dawhtheihna nen rim takin hna kan thawk theuh dawn nia. Tichuan heti zawng hi ni a, lehpekah kan inhmu leh theuh dawn nia.